A film in trana hian papakat chuan mun ro san kal ngai tolo na hmuna leilain naji flek a an tuam fei mor lui to tak mai chu a lai chuaka mak tak mai chu flek a phel chu eng thil emo hian a lo lan ngal engma angai to theilovin na kal thut mai kunga kalmek lai chuan kar chak taka lo tlan chuan na tak main a lo su a kar po a chene ngang mai ma se chu pai ro chu tho chuak lein na hrelo ang main akal chhun zom le mai le lama John Constantine alo langa hian soitai la mihring te chen na khovel le hremhmun chu a in thlun zoma John chu ramhuai no chuak tu le hremhmuna thon kir tu ani a hnuai thok Charles nen hian mi om thadu lo ho ramhuai ho chu an zonga an hnot po thin ani Los Angeles apartment pakhata lu pakhat hian a fanudam lo na satak mai chu tuk thruan alo siam saka ruma a fanu ceiling lama halang thu a alo ngurvel a hmurol chuan a hlau tuk chu chhuata atlu nok mai manmo takin a fanu pui thei tu tur chu an zong hal thuai mai pastor kovin chu ta po chuan John Constantine a po chu a thleng ve thuai pastor chuan chu nala ko chunga ramhuai no chua a lo cham thu Constantine chu a hrila chu me chia chu a khuma an phor beta Constantine chuan in chunga eng alo theinan parda chu honga ti chuan buaina laka in ve na tur siamin a lim chu a chhun tir chu vele me chia chuan lo hapin John chuan amulet chu a chala chuan na takin na nema chu vele John chuan doi thu a cham ngal chu me chia chu lo avin a khur ngal zoi zoi mai reivak lo a khur chu a rea chuta a ngo tang chuan ramhuai chen chil tu chu lo lang tutin John po a phu chiang kher mai John chuan midang hne na dar thalang lian tak min lo pero uti na relo te a an lo pe ngal chu mei cha chung John taka chuan an chila chu vele John chuan tukver chia in a hnuaya kar an da chu hung son turin Charles a hril John an dar thalang chu tukvera thlungin room om zong zong chu mit ching thlat turin a hril ma sep pakhat chu lo meng lui hramin a rak ngal thota a samrong po a in thlak ngal John an chu hmeichhia mit a hon sak vele ramhuai chu chhuah tumin dar thalang chunga chuan atang te tlat mai John an Hennessy chu dar thalang po chuak turin a han ti a ma se tukvera chuan a leng ta tlat lo mai ama ngei chuan pot lein arina zong zonga awai nuwa dar thalang chu ron tla chuak thei hramin a ke dar ta vek mai ani ruma tanga a chhuah nu chuan bangalem inziak chu a ena fei hmor ni om takia mu chu vele chu thil chu spear of destiny ani ti a hrithiam hala movie in tanalama munro san to a papakhatina a hai chho tak khani John Hennessy ne na chuan an ramhuai no chuaka adik to lo a hriat thu le thil thalolian tham tak a thleng dona a hriat thu a hril detective Angela chu puitiam hne na in pon na ania criminal pakhat dang a tha le thu hrilin chu baka mitam taka tha to wang chuan a in thiam lo thu le atan chuan mi tha chu thil ol ai le pangai tak ani thu chu a hrila Mizo lo om na chu a hret chat chata eng tikhuna nge silai me po tur ti chu shereng sang mai ani thu le ama adik lo om te chu a soi chuak boka chuta puithiam chuan pathianin atan thil eng mutak arot sak ani thu alo hril aina mu thil lain amumang adam doin khuma amu angin a in huwa chuta Isabel ti ming hian hril ruin a tho chuak damdoin chung bera aruka chovin a medical tech chu abana tang chuan ala thla ti chuan damdoin chung sang ber tang chuan a zuang thlata swimming pool atla lutin aron lang le ngal chu vele Angelai chu aron har chuak tuta atuka chuan John Constantine chu thisena khu chu apot phina wangin alung x-ray a chuta doctor chuan lung cancer lom tak ani thule reilo te bak dam na hun ani to lo thu a hril chu damdoin veka thina thlen na hmuna chuan Angela chu vakalin ruang chu aina chu nula chu a hmel ang chi pu aloni Isabel chu a phir puinin chu damdoi ina chuan ril ruboi anga admit aloni to a tho puipa chuan Isabel chu in chunga tanga zuang thla ani thu a soi chuan
Angela chu a thin rim hle Isabel chu a hriat chian thu le chu tiang ti du tur mi ani lo thu a hril le zek mai ani John a thian pakhat chu John ina chuan kalin manro chi hrang hrang a ron kena a thian chuan John a chu pop tha an lo tha tum to na silai mu zum thave vo le Jordan lui atanga lak tui thiang him le ram hoi not bo thei se phung te ron pe ani ti chuan John a chu enge kan ti tur te nan zota John chuan ram hoi no chu ani thu le me chenau pang taksa tanga ram hoi si pai chuat tuma mi hring te chena au tuma mu thu chu a hrila a thian chuan mak ati le a chan po alo hriat thin dan chuan mi hring te chu an thunun theia an chen chil theia ma se mi hring te chena an om ve thei a ring lem lo chuta a chian nan hrim hrim tin John point a thian bi men hena chu thil mak tak tak chu chui chuak non le deuh turin a hrila ti chuan Charles anen biak in lama an kal ta ngal biakina chuan Angela nen bok anin mole Angela chuan pui thiam in biak na ani pui lai lo ni a John point Gabriel a mu ve thung John an Gabriel thladum a mu chuan thla pol ani ti a hria Gabriel chuan John a local chan chu a lo hrengal Angela I chuan tharau ti mo tak a boy pui thu chu John a halo hril chuti line Angela chuan pui thiam hena Isabel chu Catholic in voidan anga lo voi turin angen ma se pui thiam chuan bishop in arem ti lo thu a hril Isabel chu mani in tilum ani awangin poina sa tak khoi anga ngai ani a chu wangin Catholic in voidana voi a thiang lo chuti chung chuan Angela chuan phal chak ram turin a han ngen le a ma se pui thiam chuan engma ti thei anei lo thu a lo hril bur mai John an Gabriel hena chuan tharau tak tak mi hring khowela veiwak mek anom thu soin pathianin anun na apo sei thei le thei lo azota achan chu a hma a kan soi tawng khan John Constantine hi chuap kan sarwangin reilo te a doctorin a thidon ti a hrila hun a nei tam to lo ti a hriat wangani Gabriel chuan John chu hanui mai maya John an Vanram kai atum lutuk na thil ti ta chu engma lo mai ani thu lo hrila chuda John chuan ramhoi tam tak le hremhmun tirka tam tak alo hno bowa hremhmuna a thon kir to zong zong te awang po khan Vanram kai tur chiang sa angai ani thu chu Gabriel chu a hril Gabriel chuan lo chang le tin John thil lo ti to zong zong te chu atok lo thu le Vanram lu theina om chhun chu mani nun hlan le pathian rin tlat na chau ani thu alo hrila chuta John chuan voi tam tak midang ta na ain hlan to thu le pathian rin tlat thu chu soin a complain ngal zung zung Gabriel chuan John chu pathian a om ti hrengei ma se pathian til ti theina arin tak tak lo thu a soi zuya ma se la John a chu ala tlom du big lo John chuan no pangte nun na chan him nan an ko chunga ta ram huai a no chua thin thu ta chu a soi vele chu po chu Gabriel chuan lo changin chung a thil thati zong zong ta chu ama hlok nan chawati ani thu le Vanrama lu phal sak ani theina tur chawati ani thu soin alo chang vele chuti line Father Hennesian newspaper ta chu lo enin akut a khoi zongin a chiar ngal the zela tam tak a chiar nuwa pakhat chuan amit ala tatlat rilru buai in tilum Isabeli chung chang alo ni chuti line Angela in Isabeli thina video vel alo en call le a chuta Constantine menga phun murmur chu a hretei chu vele chu pa chu biakina chuan a muwa panelom lem lo deuh kha ani ti a hre chuak Jonan meizian alo zuk mal lai chuan thil engemo alampana local a muwa ramhuai rannung chi hrang hranga in khu vek alo ni chu vele chu ramhuai chuan John chu konga to chuakin ramhuai dangte thla zalen turin a vo zui John chuan se phung mangin ramhuai chu hno bo an tuma ma se van ron tlanin ramhuai chu asubo ta dai mai John le Charles chu in moin midnight club a chuan an kal club chunga chuan half breed ta chuan nuam lo tolin room nunglama papa midnight an ti mai an ho tu pa ber chu ava muwa
midnight a chu mi thiang hlim niin hremhmun emaw vanram emaw tran bik nei lo ania John a chuan rei vak lo liam ta a ramhuai thil ti thei takin a bei thu a hrila ma se thil ni thei niin a lo ngai sak lo a chan chu ramhuai te mihring te chen an paltlang thei lo ti chu a ngai dan ani chu lehlamina an pom tlan ania John a le midnight a te in biak lai chuan ramhuai half breed balthazar a ron lut deu so dewa John a hming lampa chuan a poisa thir ken chu a ti che kual vela chu chuan John a chu ti thin urin hremhmun a thon let le a vo chu vele midnight a ron in rol vatin an night club chunga in mel makna thlen tir a rem ti lo thu a hril John a chu throw in Angela in kongkhar avakika a puina a dil ani Angela I chuan a unau nu chu tha nge ani arin thu soin manin dilum tura aril gun ne saktu an oma arin tlat thu a soi boka Isabel chu sa khomi tak Catholic ru tak ni in ama nun na alak lo tu thu chu a soi chun zoma ma se Jonan pui ala tum lo fo wang chuan Angela chu a chuak ta a chu vele tu ver tang chuan ramhoi lim thla tam tak Angela zui reng tu anom ti a mu a Jona chuan a om zui ve ngal Jona chuan Angela I case chu Vanram le hremhmun nena inzom na nei a ring thiam ngal mai ti chuan Angela chu hremhmun le Vanram om tak tak thu hrilin mi terin dan ang lo tak ani thu po a soi tel bok chu a thu soi chu Angela chuan nui so deuh pa hian mihring te chu an sual thu le foina dang an mamo lo thu a han soya Jona poina pompui ve tlat ma se mihring te mi thra le sual an ni thei ve zia angai to tel bok turin John chuan a cha chu thil pahnia a khoi ma zok kong chu an zo ta thin bok ani tin a hril bok a soi line light aron thim tu ta Jonan puan them a phor chuak ngal thole khata mu thei si lo hian an bul vela thlit le ring zet mai thom leng kol vel chu an hrezuya Jonan me al siam ngalin eng chuan a bul vela ram hoi ho chu a pholam ta hala ram hoi ho chu an kang ngal veka an chik tur mai a thil hmuh wang chuan Angela chu a lawka chuta Jonan demonstrate chuan ama ni lovin Angela chu an bitum ti hrzok ta ani Jonan Angela bula Isabel kha mani intilum ani iring lo tak zetem tina zor le ngala chuta Angela chuan Isabel chu tha nge ani ti arin thuin ala tran fan Isabel chu intilum ani nge tha ani ti hretorin John Constantine chu hremhuna chuan akala Isabel tharau hremhuna avazon angai don ani Isabel apartment a chuan Constantine chuan ake chu tuya achia Angela chu chuak tura a hril angin a chuak ve mai chuta Isabel zo te chu kengkangin Isabel tharau nen anin zom theinan amita tak a ena chu vele hun chu ron kalmong tial tialin hun ading vek tia Jona chu hremhuna avakala bimenan apek holy water chu olsam taka a chhuale theinan a hnaya ada tlata ti chuan hremhmun hlawm lai ber mun khorole mei al thlitle vut na hmuna chuan avakal zela atopa Isabel tharau chu building chungsanga ding hian ava hmua John Constantine tin a hming alo lam chuta demonstrate chuan kil tina tongin aron hualta a Isabel abana hospital tek abun chu potphilin thli chuan alen Jonan tek chu mantumin na zui ngala chuti lain ramhoi ta chuan lo huin an zui vele ngal Isabel building chunga tanga atlak lain Jonan tek chu aloman ve chia boka chu vele holy water chu a zona tak tikein Isabel ina bok chuan akir le ta ani